ai chung chang a soi le don cho ai chung chang a hian in ti chang kan na cho te reu te khor kan chi khop mai tam tak tan chon bar ni khala zo a khor tu an alo beng var vak lo phe chuan in ma ni thleng mi te reu te hi kan khal du khop chu tiang ni lo chuan an ei zo sen lo po ni ro se han khor nget mai phodila a fu an ei zo lo le thu than chu me ni lo ma ni kan ei tlem thin chung ko ni po in kan mi khwal khat eng ange ei kan khelo chu wang chu a thei ram chuan mi khwal te kan nei hian cho ai ya po hian in kher a khop mai chu ka soi du jat tu nang lai hian ka kal kul hnem to chu tiang khelo chan tam lut tu ma ni enge teru te ei chang chung ko pa no ni mai thei cho he to chu mi khwal pon khan no ni mai thei chu tiang a chuan a thei ram chuan mi khwal kan nei hian in ti chang kan na teru te khor le luk lo te ti chin lo tu in ti chang kan na wanga chot khor te ti chang kan ke ya son ka da lo chu mi ni lo se chuan in Donald Trump te chung ko han khor te ya bang chu wang chuan a thei ram chuan he tiang hi chung ti ni in shil darang u mi khwal kan nei hian helai hian polite be se poi mo khop mai ti te